Chemte Thla le Phuba BUNG-2 September ni kwa ni lai ni ya chuan rinzuala chu state bank a anaw van lal chunga poisa thon pa a hlo lak deposit turina kala mi an lo tam dewa wangin a ngak tu te thutna an siama chuan phone khoi chungin ngoi rengin a thu a chutia thut lai chuan a sir thutna ola chuan nula pakhat hi a run thu a atira chuan anga isak vak lova chu nu chuan a bag khoi sat sat pa chuan kadu ain ka umrei don ani hi oi I nga na rei tu em ti in ama pu en lem lo chuan a tong sar sara rinzuala chuan reilove ka thleng fel ve deuh chawani ti pa in nula chu a han ena nula chu aron hoi chu avelai takani a mela mu chuan a phude uzok mai sangzuali nen an vahan in angte lul em sangzuali ai chuan ate deuh hleka asam a seizok thunga a korban khu bak a kut lo lang te chu sangzuali kut a in te deuh ma se sangzuali kut nena in angkher mai chu nu chuan sar nang mai ni mo midang dai mukati chi a civil dress a in thuam ka voi khat mu na che ni nui sak pa chuan a lo ti a rinzuala chuan min sha em ni min lo ngai dam la ka mu om chi ka va shelo ve I mingtal min shil vela nang chuan min she to angkha ni in soi boka nil om taka fiam pa deuh chuan a han ti a nula chuan shelu tuke shelo chen tlem ngotang ilar e malom ka ming chu rami ramnun siami ni oi ka ngak ning to e ka hnung bok si a sarnang chu police officer ni a vati tir mai la an lo ti sak mai ang che midang poi dan ti ma sak tir mai thina sin ati a rinzuala chuan chu min ning deuh ti na em ni zan ina lo len ka tum devania ka lo len ni phal don lo ti na ni mo nui chuin ati a rami chuan sar iswal e mai chu tiang lamani lo I lo len du phat chuan lo leng ro ma se kan in aya tha len na tur inga don si a I lo len du tak tak po ka ring love ati siam siama atong du dan le athil soi vel dan chu rin zuala ngai na chong takani a rin zuala chuan ini nom na te min shil vela lo len te chu ka chak lu tukang chu ti in alo changa rami chuan I lo len du tak tak don chuan ra si veng high school thlenma kongpeng bula in kha kan inania house number F 76 kha iron zong mai don nia ati a rin zuala chuan hun hi ka nei lo thin e ma hun ka nei phot chuan ka lo lengang I phone number min lo pela lo len ol sam sut mayang ti in anui saka rami chuan sar voi khat kan in komna chawani si a number han pek ngot chu nuam lo devin ka sia I lo leng du tak tak ani chuan kan inai lo len huna ka pedon chenia ati a rin zuala chuan chu nula reu chu a finga ti ru em maya an ti lai chuan an lo hoi chuak fak lo anyang mi an lo tlem duak to a reilo ti a rin zuala po chuan a thil ti tur chu ti zovin chwa mai atum to a chuti lai chuan rami po chuan a lo ti zo ve chi a an chuak dun ta a rin zuala chuan a bike tong ve to tak lam chu pan pa in rami hne na chuan ani le o ka kalmai nge ati a rami chuan ole sar kanin mule don nia ti anui sak pa in alamaron hoya rin zuala chuan chu nula chu alo mungai mi alova angai na zong tak ni po in sia kalpa chuan a en le deuh khera rami chu nui varvara ama en chungin kara chuan alu don chia man mo takin office lam chu apanta a office a chuan puma wana chuan alo ngak ring to a tuna hian thangpuel chu thana an kolmeka azing zurui chuan boina asiama doctor mana chungte le saizama chungte shat tan moilo le shat chom tak takin ara kani ome rinzuar chuan harfim de huna thuzo fia du thu chu puma wana hnen a chuan soya office atang chuan a chuak ngala September ni som ninga ni rinzuala chuan thangpuete in chu pan ngalin in pakhata kongkalu chunga
deng rume en sons ti in zia na lam chu apanta a kongka chu kikin in chung lama tang chuan an lo chhona in chunga chuan a luta thutna an kom hmu chuan a thuwa in chunga thu te chuan police form ha alo lu chuan an ti deuh da ka Peter kumsom sari vel tur chuan thilmin zot tura lokali ni chuan engma shat kan nei lo ka fa pa po khan engma ti swala nei lo alo ti bor bora pudeng ruma hi sumdong hlun lunglaya chuan TV le computer lam zorna lian le hlun ber nei tu ani a an kho sakna achang kangin an nei nung hle ti a hriata anin chung furniture le bungbel a hmu thei chin po changkang tak tak vek ani tuna police thana an kolmek thangpuya hi an fapamal nei chunani a pol soma pasnu in Bangalore school akal chun zuma ma se alung leng le ale khazir pe lo chuan zu in aron zir chuak ta zoka ri lo dange ro a khoi ngai lem lova ati swal chang chuan jing atang hian zu in mai chin apa lo chang chuan achung te ti boina sa theile ani rin zwala chuan nulala no pang tak lo ve ni na chuan an chung ko chan china zota nula chuan kan unaw hi pathum kan ni a kan upaber hilarin moi ni in tuna hian na thial college a lecturer na thok me ka u thang pu hian engma thok lo ti ila achang chuan dor lama ka pa pui china ke hi anau pang ber ka ni tuna hian NEET entrance exam result ka hak me ka ni ka u thang pu hian kan in kara kumriat lai tla a ka u te pahni ero chu anin kara kum khata tla thung ati a rin zwala chuan tuna hian engzat nge khosa cheu ati a nula chuan paruk ang kan ni mai kanu le pa le ke ni unaw ni le kan dor ngak tu te pahni nen kan khosa hawani ati a engwanga an dor ngak tu te ne na khosa hawnge an ni te azo chuan nula chuan thingtlang lama kan chung ten nya inlwa tir ai chuan kan chung kwa kan tlem thawa zan lama bungrwa lo thlen chang po in ko buai ngai lovin kan thok thei ngal zel boxi a kapa inarem chang zo ka ti wanga ompui kan ni ati a rin zwala chuan in zo dot maila I u thangpuya kha saiza ma thi zan kha na umnai sha em ati a nula chuan ka shelo khamitu cover nu khan jingkara aruilu tukina lo ho a phunwak wak chungina room lama pana amuta niang reilo te a are vele mai ati a chuti lai chuan anu chuan nula hne na chuan lomzwal engma soya ngai lo I u hian engma ti swala nei lo azurui rakvel mai te kha thuta kalak tur omlo arak mai ani kha ati a rin zwala chuan lomzwali moi ni a iming zo ma sakna chang che kalo shelowa lomzwal ti in ka ko mayang che ani chuan lomzwal thangpuya chuan ina lo lu khan engtu nge soi reng renga ti in zot le a lomzwali chuan ka ming hi sindi la lomzwali ani a sindi ti in min ko de berchin alo ho tu khan rui ma an chetin reng kha ron hmang ani ber mai a soi ber po ka she to lo zurui nan choi ang chi hi chu soi kim vekang ati a rin zwala chu anui saka kalomi o lomzwal e sindi ka zona te chatakin min changa kalom tak meu ani tin chwa pa chuan ati a sindi chuan keipo kalome alo ti ve a chuak ta a office apuma wana nen thil enge mo an soi nu in a chuak le ta a pudeng rumate dor lam chu pan wangwanga mi tlem lai chu indora chuan aluta TV le computer man velte chu zotina chumuanga dor ngak nula pakhat chuan ron pan nain eng ang model ngia leidu aron zota midang mulo lain a police card chu a mu zawa office a khan civil jesina in thlak to a thil zo lok che ka du'a irem changem ati a nula chuan an pule a thian nu chu mil zau pa in solai thingpui dora son milo ngak ro chunchol kan nei chep to ang chunchol chungin in chokin thingpui dora son kan in no par thina chuta chuan min zo donya ati a rin zwala chuan thingpui dor lam chu apan santa a anung lama tang chuan nula chuan a thlir zui wongwonga thingpui dora chuan rei tok fang anga hnu in nulai chu harun lut veta a nui sang chung hian rei min ti to em bungrua kan rem fele loka rin ain ka reita ni hi in thiam lo tak chungin ron ti lut bora rin zwala chuan menu en wangwang pa chuan
reilove enge kan eyang ti in alo zota nula chuan du bikem em po ka nei lo ilama pyang kha ka du vek mai ati a sathin kan le thing puyalama nula chuan enge min zo du nei chu ati tol maya a mela thu takin angai poimo mel khop mai rinzwala chuan in pu fapa thangpuya hi a rui changin a rui che thei viawem ni ati a nula chuan rui chia ti ila rui chereng chu ni bik lo rui swal chang hi nei ve chin ni in ka sha ati a rinzwala chuan saizama thi tu khan a rui che viawin an soya alo hol lai ni omem ti in a zot li a nula chuan o ome alo lut kha chemte ron vilikin ka vitlum lo lo kha poi khop mai min lo dang khang lang lo se thatur ati a tua soina nge ti phei chu ka shelawa ati a rinzwala chuan thangpuya hi midang viddu mai om chini inisha em ti in zot le a nula chuan a vit ngamang vi po nei to alom azurui hian mi pakhat po vit to a analu tuk lo zoka kan pu te hi anom theya sumne nan che a an kan hup thei awangin an mual pho lo mai mai ani ti in lo changa until a lion a zo chuan rinzwala chuan an ei man chu a pe a tongkam tha in tha chungin a chwa san ta a office a chuan a let li a rinzwala chuan constable pakhat chu kawin thangpu chu kyang ron shwai turin a shila constable chuan akal san le nu in puma wan anen chuan an ma chon ta a an ma chuan din tirin rinzwala chuan engwangin nge saiza male doctor muan te kha I hwat em a ti in han zota thangpu chuan ka hwat chan he tam lutuk cha om takalangin midang e chiat vek pu an poi ti lo kaushana lan sar tumin an in manga kaushan ti bol hlo tu an ni kha thi om reng an ni kapa sum don ti chiat tumin kan dora kan thil zor anga piang hi zor ve zel an tuma midang ti chiat bak an ril ruwa omlo ati a puma wana chuan chu wang chu em ni an pahni ai tha ti in alo zot ve a thangpuya chuan ka tha an ni lo ka tha ma an lo thi man kha an van nei khop mai alo ti a rinzwala chuan I tha ani lo ti engtin nge I soi fi ang khamizan khan ina I holawa zinga chemte nen ina I ho a invi chungchang poi soi kha ati a thangpuya mita chuan zamna langlo hle mai ka tha an ni lo ka ti chuan ka tha an ni lo ani mai khamizan khan na thiala ka u moi te te tlo turin ka kala zinga ka lo hole chawani ati a rinzwala chuan thangpuya chu a omna lama da le turin a shila constable chuan a kalpui le ta a rinzwala chuan thangpui chu lakol deuh adu awangin puma wana chu magistrate lama thil lo wati fel turin acha a chuak zui ngala chumini chuan chu eya hona hun pu anei lawani e a case boy pui lai chu a hmor a bok chep to ni te hian shia a he case set hi chu a chingchi vet vel vek ni in a shia September ni som pakhat zir top ni rinzwala chu office dar kwale chanvia chuan a thlenga puma wana chu lo om to a puma wana hnen a chuan sar thangpui hi chwa ro shen reng he tul ri to lo ma se ko the renga a omanga yang ati a puma wana chuan makti takin boss engti ziange ni ta atal chuak theiti na emni alo ti a tuna ri chuan a fihlim ri ti ngotin a changa thangpuya an chwa nu chuan puma wana churin zwala ma chuan thuthleng putnain boss chwa theina turin thil sha thari neem ni ti in zota rin zwala chuan a mania a thil ti zong zong te a shil nu in sar khatia dor ngak nula ka biak zo a thangpuya ka biak ma kha chuan kan nu chui hi mor kan bok mai thein ka ringa thangpuya khan na thiala akal tho soi khan athu soi fin fe turin na thialam chu kapan ngala a soi ang khan a moi te I college lecturer chu kawa mu a ani soidan chuan a fa ti sonan ngai chin viawani ome ma se na thiala a chung chuan har fi min a omlova ina apasal zarmoi nen zu an indeu rengani ome tlailama chu po e lavin an in reng maya zanre tak thleng chuan zu in chungin an in koma ma se moite chuan zandar som pahni le chan vidon thlengin a men pui ve a ma se chu mi hnu chuan a men pui pe to lo wangin a mut san ta a
amut san nu chuan zar moi nen chuan an in hnial ta a an in hnial ri chuan moi te po chu ati hara chu zing lamdar ni vel ani ome theile vin thang pui chu thin rim takin a chemte motor atanga la chuakin zar moi chu vi atuma ma se an thoma chuan chen omte lo harin an ron thelta a motora hlang lutin an ron tir hota ani na thiala chhuasan hi zingdar thum le chan vivel ani a darnga vela lunglei khoton tira son petrol thuna anni po inan cha reng chan chu khatiang em a rui chunga khalai mun motor a khal thleng the khamak an ti a petrol thun zo chuan an in lam apanta ani chu wangin atan chuan saiza matha na hun kha a omlo shim ani ati a rin zwala chuan soichun zomin a mor kan bok thei mai ka be seve to anya khuna du le deuh to don ani hi puma wana chuan boss tunchum kan case la khi a nokoriawin ka sia alo ti ve khawa rin zwala chuan akhir tak zet ani ti in achanga chu on diai chung chuan thil ngai to muk ti sha takin amai mi ching diara puma wana chuan biak boy chini lo ti asia a thei angin an case kal lai chu alo ngai to ave a October ni zirtop ni zingkara chuan leitlang pui chanchin bu chu jing thingpui in pa in rinzwala chuan a chiara Mahatma Gandhi pian champhaphak ani awangin office tamjok chu an choldon ti asia leitlang pui chanchin bu chha zo chuan a phone chula in a thai neu newa WhatsApp chanchin thar group pakhata chuan a mitla deuh thila mufu hlau maya uluk deuh zok chuan a han chiara champhai DTO Jonila remoi chu mi tu ti sha lawina chemte a avi hlum thu hi alo ni a chiarnon tuta chumi nuwa chuan a chian pa champhai DLO chu ha phone ta a phone zo chuan anaw muna hne na chuan tuk chuan siam turin ati a tuk chuan chu a ei soka office lama chuan a kalta a thlen nu rei lo te a chuan puma wana po chu alo thleng ve a puma wana a thlen khal voi khatna ni hial ome thuthar chu shelo se a thlen khal top lowang puma wana chuan boss thuthar omem ni tuk in chu va ma ve ti in han zota rinzwala chuan sar engmai shelovem ni serial killer dik takani a che hi film kursi a ka bedong rum to mai ti a chang chungin champhai di ti o thi dan shiat ang chu ashila Janila remoe chu ama in lua thia charani a ompui barma mi nula lu ni chuan a muma sabera a khuma thi sen nen ber nuaya mu chu mu vele police phone ngala police an lo thlen hian chemte po chu o ma ala burani ome police te chuan a ompui nula lu ni chu an kol ngala champhai le mun shanga an chanchin lo shetu te chuan a ompui nu chu an ring hlel fekani heti hun lai hian anupui Jane ro sang pui chu aizola afati school kal kana akal bolai ni a rinzwala chuan champhai di tiu an vina chemte thla chu ngun takina han bi a doctor mwana le saiza mate an vina chemte nen khan adang lamna a omlo ti asia a chu chuan atarlan chian em chu heng mi pathum thattu chu mi pakhatani ti hi ani tunge chu pa chu ni ang rinzwala chuan mei cheti thei chi ni in hangai lova mi pafing ve tok takle ruwa manna fel tak dein ati ani angaya serial killer hi ala chui ngai lova hetiang hi MIZO rama athlen po shangai lawani engwanga chemte in ang vek kher chu mangnge ani ang ti po chu ngai tua tham fe ani bung ni na atop le ta